Ju cheng chuan kyo yo chu lo ngakin alo thlen man lo mol chu a lo pui lu tuka kyo yo chu man mo tak chuan arun tan lu ta ju cheng chuan nga tinge iwatlai em ve alo ti ngal wan churun lut ve ngalin he nu hian heta hian engia ti arun ti ju cheng chuan chuta a tho ve to tur thu chu alo soi wan chuan unaupa hanshi in a tho tir ti na emni engwangin ati a ju cheng chuan chung thil chu ama zot mai tur ati in kyo yo chu a omna lam tur chu apan pui wan chuan thin rim tak chuan engtiari nge I tho thei kan enang chu ati a sales department lama chuan valutin ju cheng chuan kyo yo chu midang lo omte hne na chuan a hmel sha tira manager hne na chuan kyo yo lo boy pui chhun som tur ati in a chhuat san manager chen kyang chuan ID tur te chu alo pe a reilo te ya anin ne ngal tur thu te chu a shila kyo yo hne na chuan ju cheng nen in lai chi na in ne yami ti in a zot kyo yo chuan school kal ho chin mai an ni thu chuan a changa manager chen chuan tunla chu kan sales a chhelu tuka nakina ati dan tur sula yami son a shil don chenia ti in me che pakhat chu a ko ka kyo yo chuan thei to pa chwa tur thu chu alo soi ve bok alo thok sa to nu chuan kyo yo chu an na tho dan phung te chu a shila pa pakhat churun lutin chu nu hne na chuan in a endu thu chu arun soi a re thei ati mela wang chuan a hnung zo ka mi chu ve enin chu pa chu kyo yo hne na boy pui tur chuan ati a kyo yo chuan kapu ing anga zaw ngei du ang ti in thatak chuan lo bia chu pa chuan a lian thei ang bera du thu chu a shila kyo yo chuan an nei len ber chu atan chuan chhouna a boy thla ka rin thu le a khup na chu a zual a hlo thu te chu a soya thatak chuan anin dora anu dewa chuan chu in kyo yo chuan tui in tur pe in Mr. G engei ming top niya ti in a zot Mr. G chuan ka ming top chu ian ania nang chu kyo yo mo ti in a ID or chu ena Miss kyo contract chu isai nang myang ati kyo yo chuan adang te en le phot du lawem ni ti in a zota Mr. Yan chuan ai adang angai to law he hi kale yang ati lai tak chuan ju cheng chuan kyo yo hne na chuan Mr. Bo in amudu che local lok ro aron ti a kyo yo chuan mahse ka klein hian contract sign du sia alo ti a tho puinu khan lo shepha in rang lu tukin arun tlan nga la kyo yo vakal ro kalo boy pui chhun zo mang arun ti a kyo yo po chuan lo pom ve mai in ju cheng chu azui bo hanshi office a chuan lutin kyo yo chuan engwanga mudu nge ani chu azota bo hanshi chuan atlai chan chu alo zot nga chat kyo yo chuan ji jun ka thla ti a sha chuan a thin rim ngei don si a tia ngai to in amu theilo wanga tho a hai thu chuan a changa bo hanshi chuan a phone chu do ka na chuan lo the in thin rim tak chuan phir pui I nei tin emni pakhat amu a pakhat airport a kalamo ati khera kyo yo chuan mi min en thlak ti rami ti in a zot bo hanshi chuan inda sang lu tuk do su chutyang tur chuan ka ngai sakna I phu lawani ti in a changa kyo yo chuan Dr. G khan voi tam tak min pui to a khang thil ka ti sakha chu a phu ve alom ati le bo hanshi chuan vakal nain ani chuan ke hian ka phu ve lo che ami ati a kyo yo chu thlenga chuan a chuno ka kyo yo chuan isha tangin in ngai zong chin kan ni a khatia ka vatha kha thil pa ngai takani thil dang engma omlo ati bo hanshi chuan a oi lo thu soin a lo fu pa kal to ro na va thok ro ti chun zo min kyo yo chu atlan chhuaka po na chuan jangu le wan te chu va tokin belem lo chuan atlan tlang wan chuan anni pahnih hi a chhunga khan an lo in fop ti na ami ati hu a jangu chuan aluwa nemin thil ni lo ngai to lo tur ati in an luta wan chuan na lu rol chuan unaupa khanu kha engwanga company a thun ngei ni phasan le ta che sila engtin nge ni ang ati a bo hanshi chuan min phasan ni po in hlok na tur a in chan tur anga zo kalom ingein du ti in a zota wan chuan SY a hian
kan na tho tur min pe ve thei ngem ka zir chhuak ve deuh che a ti in a soi bo han shi chuan asanga tang chuan I chan thei lawang apa ngai chin tang chau I chan theiang chuan I du ani chuan a theiang a ti a wan chuan a du thu chu soin an chhuak le jangu bula chuan yo ti boi lo tura min du ani chuan chan fo lo la a tha ang kan tet lai chang nangma kala om nom ka ti sia ishat kha ati a jangu chuan engwanga yo hi ho em ngei ni ti in a zot wan chuan chang lo chuan akal san ta dai sales department lam churon langin manager chen chuan le longai thavek te u voina hian kan department tan thil lom om lu tu ka thlengania yoyon international apartment 180 square meter chu shalani ta e hetiang thlen tu jaw fei loading se ati ta da ya yo loading tum to chuan makati hle midang te chuan kut chu an lo beng dur dura jaw fei chuan midang te chu in tur te a leisak yo hei itawe tur ti in adokana chuan apada saka yo la lung oi thei lo chuan jaw Mr. Yan Khan keima ne na sin contract ha sai na tum nakina keiman ka boy pui lo ani chuan kan customer khan makati do na sin ati midang te chuan an lo en shek sheka jaw fei chuan yo heta hian mi thar mai la ni a nang aya senior ka ni bok ka experience lo nei to te hian Mr. Yan chu aduang thlapin ka ti sak thei do na ni alo ti a yo chuan mahse he order hi kala ka lom ati le jaw fei chuan kha contract sign tu ming kha keima ka ni tho ilung oi lo viawani chuan a thu deuh hlek te be mai ta che ati se ka yo chu thawin manager chen room a chuan na valut manager Mr. Yan Khan ka hne na asin contract sign kha atum kan sign don lai takin assistant ju in minron kawa kha hlotlin na kha jaw fei ipada yamor kata thawa sin la ni ati a manager chen chuan contract khan tu ming nge chuang alo ti yo chuan jaw fei ti in a chang manager chen chuan kan department hian dan kan nei ve a chung chu ishat veka ngai ani tuna chuan mi thar mai la ni a iklan lo nei tur te hi ita vek an ni don lo tuna chuan nawa thok to ro alo ti dai yo chulung oi lo tak chuan a chuak le pona chuan a thopui pakhat chuan nangma chunga chau hetiang thil hi a thleng lo ania jaw fei hi manager chen tunuania adu saklu tuk ti in lo shil yo chu chu in hetiang hi a thleng reng don ani chuan jangsi surgery ti na tur engtika nge ka nei theyang ti in ngai to a jaw fei chuan lo nuin ngai to lu tuk du su hei in tur hi in ro alo ti yo chuan engtika nge keima a ka din thei don chu ka shelaw mahse tiang thil hi chu ti to su ti in a tho sana nanjing chuan message ron thonin engi a an chu a run zot yo chuan voice in thil thlen dan vel chu lung oi lo tak chuan a shila chuti lai tak chuan bo han shi chu local thutin an thil soi zong chu alo she ve ka yo chuan mu thutin akal ngal wat sin chu in thlakin na thok te chuan chen kyang le jaw fei banan ni thu chu an soi ta sap sapa yo ron lu cha chu jaw fei chuan nang hi ju jeng ngai zong in yami hetiang thil te ti thei nupui fanawa ne sin alo ti ngal ringota midang te chuan bialnu a nupui anei si a ti in an lo soi chun zom le yo chuan adu do soi lo tur chuan a ti a jaw fei chuan adara chuan nek sokin a chuak midang ho chuan mel that chuan thil hi alo olsam vek ani don hi ti te chuan an lo soi chun zoma yo chu chu in mi thu soi oi mai lo tur chuan a ti hlom yo tu in tur la tur chu wan chuan arun pai thlak sak yo chuan miss jang kanau itiki ania ati a wan chuan lo ti lui ta ila engtin nge iti ang ati yo chuan yan somni panga min pe ka nga yang alo ti a wan chuan khatiang zo zai unaupa bo chunga iti nu kha chuan I phu tok che ani nang ang mei chia hi chu thitla ki ni ti te chuan na chong khum yo chuan min pek le tanga yang alo ti le wan chuan I ami ti in alo nui yo chuan ani chuan nang po he hi phu tok che ani ti in tui chuan a the wan chu au chotin eng thil ngei ti ati a yo chuan bo han shi kha chu ka khonga ya
mahse nang hi chu ka mi hriat ngai zawng pawh i ni lo ti in a kal san mak wan chu thin rim lutuk chuan a awa kyo elevator a chuan a tum chu manager chen kha local thutin chemte in a ngonga a run tina thil poimo ti leak out ang ten min lo soi vela a run ti kyo chuan engma a hriat ve lo thu chu a soi ngal thuaya kan pui le fa ten min kal san pha sin nangma wang vek ani manager chen chuan na ti le kyo chuan ju jeng nen khan thok ho chawalom kan ni a ti chu manager chen chuan do soi lo tur ti in elevator a chuan anem luta bo han shi te omna a met tur chuan na ti kyo chuan tuna chuan an lawang ti in chung sang lam met tur chuan manager chen chuan a ti le a chemte chuan alatin reng kyo chuan lauti sha tak chuan na met ju jeng chu man mo tak chuan bo han shi ne na thil thleng chu shilin police kol ngal do nem ti in a zot bo han shi chuan chen kyang mai chu chung thil te ala tinga mamwa police chu kol ro ti in chung lam chu an pan ve ngal manager chen chuan kyo ngonga chuan lo rekin thanglam chu a entira kyo chuan manager chen keipon fanu ka nei ve asin conduct gas therapy nein alo pianga surgery nei nge yanga ya chuwang chuan ka hre thiam le tuk che mahse hetiang thil hi khongai takin tilo sham ro ati a manager chen chuan ju jeng ne na in ngai zong si engtin nge suma i boi thei ati kyo chuan ani nen chuan in lai chin na kan nei lo shim shim kanau te pa hi chu college ka kallaya ka first love ani a kanin chena ko pui nei lawin ka fanu hi ka en kolani tuna heta kalo tho chan po a surgery na man tur poisa ka mamu wang chawani ti in a shila ju jeng nen in ngai zong tak takila chu hetiang ka tho hi angai hau lawang ka thu soi chu oi sham ro ati bo han shi te churun thleng chawin manager chen chuan kyo chu alama put nai le ngalin ju jeng Mr. Bo po iron shwaya ni mo Mr. Bo milan khat min pek nge yanga yang mundanga na ka di le theina tur le kha nen ani lo chuan heta chang hian ka zwang thla ang ti in awawa bo han shi chuan zwang thla lai i thi ani lo vek pun na thok thei lawin ni om to ang alo ti in pui chuan a ho zwal em don chi ani ti in kyo va ban chu atum manager chen chuan to hnung ro ani lo chuan ani hi ka zwan thlak puyang alo ti le bo han shi chuan apoi hlinem ani kha ka mel mani thau boka alo ti manager chen chuan makati le a bo han shi chuan ani khan kumruk liam ta khan korta tol thatu anga min soin jail ka tan pha a tuna helai muna a tho chan po ka ti shi om theinan chawani ti in a soi kyo po chuan a soi hi adikani heta hian min zwan thlak pui ani chuan ani hi itilo mai don ania alo ti ve a manager chen chuan million khat chu min pe la kalo in lan le to lawang ati le bo han shi chuan company thu poimo ati chu awanga chung apek don lo thu chuan a chang manager chen chong le tum chu rapswal palin atathla bo han shi chuan kyo chu arun man nga la kyo chuan a hlau man tak zet engtin nge manager chen kha ati nga la bo han shi chuan police in anwaya airbag anda to thu chu soin a thilawang ati kyo chuan a chanwang chuan lom thu a shil bo han shi chuan osam taka ithi ani chuan a lo don lo emani ti in hnoi lama chuan an chuk thlali a kyo chu a chutna chuan chu in ala hlau thong renga a tho pui pa chuan a that le that lo chu a ron zot kyo chuan a that thu chuan a lo chang ve maya engtin nge keima wanga anni kha ban anni thei tia ngai to in a hre thiam lo hle sin chu in thlakin kyo chu bo han shi in lama chuan thil petur chuan nakala doorbell chu metin arun chan lok lo wang chuan a ngak ta reng bo han shi chuan ron hongin kyo chu engti tura local nge ani chu azot kyo chuan lob thu soi tura kalani thu chu asoya bo han shi chuan a in passport chu shilin a lo powa in chunga lo ngak mai thin tur chuan ati kyo chuan hei chu korta ka phasan ni kha ani hi ti in ngai to a in chunga chuan lutin kyo chuan
a thil ken sak chu meizia zuta na acha thu soin adu lawani chuan pe mai tur chuan ati bo han shi chuan midang soiwang chawlom thu min shilami ini alo ti le ta kyo ya chuan lom thu shil adu shim to thu chuan a chang bo han shi chuan hetiang lo hian lom thu min shilanga yang ti in thuthlengah chuan a thut tir kyo ya chuan a run fop zewa bo han shi chuan fop chhun zomin room lama chuan a pom lut hun chu an hmang dun le ta bok bo han shi chuan a puma dom wang chuan kyo yo chuan damdoi kawala kang che ti in a thosan bo han shi phone churun ri in jangsi alo ni jangsi chuan pate iswa le mai ngatinge min byak du lawa arun ti bo han shi chuan atlai to thu chulo soin mu to tur chuan ati jangsi chuan a hlo thu le anu ati boi du lo wang ani thu chu asoi bo han shi chuan a hlawani chuan games te khel mai tur ati in anin mangcha a chuti lai tak chuan kyo yo churun lutin songi yi betura arun ngai ringot a thil tur alak sak chu pe in anin me thu te chu asoya ngai sak chatur te chuan ati bo han shi chuan I boi na tur om lo ti in a mela sin chu in thakin atuk lama chuan kyo yo chuan an thil te chu alo endik on chuan mi pa pakhat ne na chuan kyo yo ti boi tur chuan alo ti meka chupa chuan kamel du zong takani a har lawang ti in kyo yo lama chuan phein in alei du thu chu asoya kyo yo chuan thatak chuan eng ang in nge adu te chu alo zot luam chupa chuan kaming chu anania unaupa an min ti mai ro hetiang na thok tur hi chuan email chama ma ni hi ti pa chuan asam te chu awa khoi saka kyo yo chuan nuam lo chu alo ti hle an chuan zan ina contract I sign du ani chuan yorong jang hotela miron mudonia ti in akar chu aphora nain hei ngai hi run hadonia o ti in avashil rusar sar chuti level tak chuan on chuan thla chu alo lak sak kyo yo chuan akapa chuan akhu pin alo tau saka omdan moi tok she tur ti in a thutna lam chu apan alu chia chu a computer ma a chuan thu moi lo tak chu alo intar kyo yo chuan tu ti nge ti in ana thopui te chu azot a thopui me cha chuan aklai nin an thalak moi vak lo an the dar chu ron shilin a mu a thopui pakhat chuan moi lo tak tak lo an khumin bang tur te chuan a ron ti kyo yo chuan an ban ngo chan tur a sha lo thu chu alo sei ve a kol man chu atum chu pa chuan a ron chu jojeng churun lu thutin du tok tur chuan a run ti a chupa chuan assistant ju enge run ti don ti in lo zot ngal jojeng chuan thupoi morun pawng tur lo kalani thu chu asoya chupa chu alo in ti thei ngal ringot jojeng chuan in sha tangin kan thopui kyo yo chunga moi lo takin client sa che a me chha te kha in chunga chung thil a thleng ani chuan rang taka ho tu te shil turin kan nge na che u ati a chupa chuan makalo ti hle kyo yo chuan poi soi lo ka ni ti she ta boka ngai dam min dil ro le ati a chupa chuan ngai dam chu adil kyo yo chuan mahse I ngai dam dil na kha kapom theilo ani police ne na in soifia ingai do na ni hi ati a chupa chuan kawlo sham tur chuan angen kyo yo chuan ni danga po iti to lo nan engma sha chiang lowa meichhia anni wango ta khatyang khan ti to tur ini lo annun achat pha thei sin ati a jujeng chuan thlop ti sha tak chuan aku zung pui chu alo mu a kyo yo te chu an chhuak ngal kyo yo chuan jujeng bula chuan bo han shi lo tir ani le ni lo chu azota jujeng chuan ama thu lo kalani thu chu soin akal san ta thum kyo yo chuan phone call chu dongin jangsi te zirtir tu chuan nu le pa te ne na in mu khom angai thu chu aron shil jangsi pa chu shwai ve ngai to tur chuan aron ti a kyo yo chuan ama chau chu a thei mai lo mem ni ti in zot zirtir tu chuan
anin thik ve china wanga shrai ngai turati in phone chu ada a jangu churon kalin kyo yo chu iril ru wa ha mel ve company thil thing wangem ni wan po kalo hau to ania arun ti a bo han shi ai o chuan ngai dama dil bok kyo yo chuan chung a ngai dam til a ngai lo thu chu asoya jangu chuan bo han shi in a hwa chan chu run soi chuak le in kyo yo chuan hun kal to wanga bo han shi tor zia te chu asoya chutia anin biak lai tak chuan bo han shi chuan alo mu ve renga a office an lu cha chu bo han shi chuan ju jeng chu hawin a thil ti chu chu lo ati zia chu asoya ju jeng chuan alo ngai thu tak lem law fiam chung chuan a chuak le ngal dai bo han shi chu jang si chuan ron kola December ni ruk chu anu birthday ani thu soin movie en pui tur chuan ron som bo han shi chuan inu in tiang thil hi ati tir che em ni ti in lo sot jang si chuan ama thuwa chung thil ti ani thu chu soin movie en pui ngai tur chuan ati a ti tur ka pe che anga a chana I shadik ani chuan kalokal em ang bo han shi chuan ati jang si chuan o tia changin phone chu an da a jo jeng chu phur takalo lut le in I hak tur le thil pek tur en sak tur che in min tu em aron ti bo han shi chuan kyo yo ne na anin an thu soin chung angai lo thu chu asoya jo jeng chu alo khi vur